min ngai thatu te chebai ule tun chuma chuan Jim Corbett sake ka thu kan ngai thla anga he thu le ling tu hi F chon manga ani amasa in ka channel min lo ngai thak sak thina wangin kalom tak zeta min lo ngai thak chun zom sak zel ulang min la subscribe lo te chuan min lo subscribe tur le ka video te min lo like sak turin kan ngen masale cheuni tunchuma kan ngai thak tur hi the Talades man eater ti ania Talades khwa a mishing se ching sakei be chanchin ani April parvul wanglai taka chuan bindu khera tluka camping mun nuam hi Himalaya bul thut zong zonga po a om love pangpar sen le eng in cho polvul chuk mai hnuaya puan invar kai a chevela sawa chitin reng phu sup main pangparan ti chilawanga leilampo sen eng phut mai chu iswang to thiam le thiam lawani mai nunglama chuan ramngo cha tak maya oma chumi chunga chuan tlang dung shingdup mai in cher chuan chho zelin tlang sang a han thlenga chumi pia le a chuan chatuan vuram chuan alo hnoi chhia le lur mai ani chutiang zong chumi thla a iswang to thiam chuan kumsang ka zakwa somni pakwa February thla a bindu khera a kan kem mun nom zia chu isha thiam thei chawang bindu khera hi khwa tak po anilawa camping nana anbuat sai munani phaizo zau tak adung mel som pani vel awang mel som vel chumi khothlang lam sir to pa om chu ani Sir Henry Ramsey kumaon ram a oblai chuan helaizol hi bu chin na munani thina ma se ka soilai hi chuan khote takte te pathum chawa oma leilet jim te chumi phaizol paltlang tu lui kama chuan a om ve thlia ringot ani kanwa thlen ma lokin chumi phaizola phul nim chu anlo hal kanga a then lai ya kang theilo nim la shin wangi mo ali non lutuk wanga kang theilo emo a om thluwa maya chutiang kang lo la ya chuan saka tura om kan rina wangin chumi tuma kan ram chhuwa chan ber chu ani nge a chokar khat thang turin kan chhuwa kani helai rama hian kanau panlaya tangin karam wak fo to a chuwangin ke chuan aram chen hi ka shebel bera chuwangin athu sabera minda nge ani tarai phul vela du to ka sai an thunun to chunga tanga ramwa chu inti hlimna nuam ber pol atling ome ke asa kan pel laya kan hmu thei ngai lo sawachi sang le aram sa chi sang hi kan hmu thei em maya chumini po chuan chi som le pariat lai mai theleya tangin keite le zukchal thlengin kan ka pani ni churei hle thin ma se englai po in thil thar hmu tura om reng maya nilengin she om shelovin kan om thei ani chumi February thla a kan ri atum chuan silai keng mi pakwa kan ni a athlir tu mi panga an omboka jing dewa tuk chuan kan ei kham chuan kan thok chuak ta a silai keng pahni inkara sai pakhat kan da zela a kham phei zongin kanin tlar ta put mai ani ke chu alai taka ka oma ka velam le dinglama silai keng pali le keng lo pali an om ve a chim hoi dewin kan chuak ta a asir veng tu pakhat chu atlara tanga fit zale somnga vela masa in dinglam pangsira kan kaltira chu chuan sawa kan phok thloa asir lam pan thin te chu alo kap don ani chu tiang ram chuana a itel ve ngai ani chuan du an thlantir che chuan asira kal masatu ni chu thlang thinang che amai ro chu ulbun le rifle mangkop thiam ni angai thung sairwalin an thon tho ramsa te chuan dinglam zongin ramngo an panchok thina sawa emo ramsa emo thiante ka thel to hi chuka fu a har le zwal to thina ni pangpar vullai hi chuan jing boruak thiang tak mai han hi phi dam song na ani thina ril rupo ati zau thau thei hle ani chu wangin sawa te po an om hle theilowa an za chung maya silai mangtu po an za chung thin chutiang ani awang chuan hlotlin har takani chuwangin jing lamdar kar masale tlai lamdar kar hnung mitle kutte akham to nuwa hian hlotlin har bik thin chumituk chuan sawa chu an tam khop maya phaizol sir lamzela kan kalhuala voi khatna a washit panga ram ar pachal pathum vari ho pachal som anu pali thelei pahni le sajupui pathum kan ka pani
zukchal ki thafu mai kan chil thowa ma se thal kan thla ma in ramngo a alut man ta hlawa ramngo zumzat mai phul kara in kho thalai kan thlen chuan kadin tir ri hloma chumingo a chuan vashit le ram ar atam em thina ma se korte ruma omnual maya chu chuan sai chunga tlarngil taka kalchu ati har sadona silai keng zinga pakhat la chu sai chunga tanga aram chu avoi khatna chau alani si a chu wangin sai chu shwailo tha ka ti ta zoka hemingo a hiana lom mana win hamanena kan ramwa tumin bak chikhat cardinal bat anti chu ka mu masak berni hetiang bak hi an thlo zong po in pheng phelep thlok ang mai hian an sudeu duai china rai ruang mun pik taka chawan china ni kadin tir vek no chuan sai rual chu kho chhaklam ka hoitir ta veka azuin ka inzui tir ta a kan chil to sa ram kan kalpel chi anu chuan ka din tir le ta a marlam hoin ka din tir le ta veka chuti chuan himalaya tlang kan ma chhon ta chi a kan ma zon chung lama chuan chhumwar hlom khat thianghlim em mai hi a oma van tir ko te omna ni oma moi hi ania sai rual som le pasari zet mai in tlar seizong tur chu aram leilung kan chil turin ashil deu bera nima pik viau chuan fit zathum vel ka oitira apik lem lo chuan fit zaruk vel lai ka oitir thina ni marlam hoya mel khat vel kan chil nu chuan sawa som thum vel le keite kan kap le a ta chuan khwal tu tui tu kan chil thok ta a hi chimbuk dang a in alian daya saphukwa ate saku kochinga te a omdeu berchin adang aina ke sebi ka an thlo chhuah hian fit zani vel a pheizong in an thlok phota chumi nuwa an thlok sang thina ni ma se tuna mi hi chu tiang in thlok chholowa thui fe a khamphea a thlo nuin a kwal chhota a thlok kwal tamai ani a chan chu mute chi khat thlok chak tak mai falcon anti hian alo wang ani a falcon po chu a thlok kwal ve a sang jok ni an tum ve ani khwal tu chuan rang tak takin a thla za pa a thlok kwal chho zela falcon chuan thazap ve mi alovin thlok kwal thovina chhawani mi zungin sai pu te lam chuan chu sawa pahnih ngot chu kan en thewa wangin sai rual chu katiding ta a thildang te khin tura omlo chuan thil san zong hirin dika har hle thina fit sang khat velan thlok chho to mai ome ti chuan khwal tu zok khan chhumwara han thlo lu tumin thei to pa chhuata a chu falcon po khan alo she ve ni yang chu thazap me vin kwal zim zokin chakle zolina chhove tabuka chimbuk kwal tu chuan a thlo bo san theyangim nge be dungin leilama akwa him tak chu aron pan le mai zokang entlang nei te chuan an phor supa an thlir hloma vai tong le sap tongin o apil bo man don talo e amanang thuilo te chawa ma bak to enru falcon in phak don ti te chu ari sup maya chutia an au sup lai chuan sawa pakhat chawalang theita a tha ti polan oma shabash ti polan lo ombuka chimbuk chuan a hne ta ni mi pui hlimin kutte an bena an lukhum te an vai suaw nu chuan falcon chu aron thlok thlale ta wanga atira afukna pangkunga bok afule ta wang maya mishingri roput dan hi amak ve khopa sawa somnga pali le aramsa pali lai mai chu chumitum chuan poisakna nei mi alovin kan ti hlum to a ma se tuna sawa pakhat muin a e mai tur a han pumpel thei chu kan lompui le em loi si ani marlam top kan va thlen chuan sai ho chu chimlam hoin ka omtir le ta a kho pathum te leile chom tu luikam ding lampang chu chim hoi zongin kan shoot le ta a chuta chuan leia hnona wangin phul hnim te chu akang velowa chuta chuan sakhi te sangal te a om thina keite po a om le mai thei bokani luite dung zo chuan mel khat vel kan kala washit panga le savadang pathum le sakhi ki tha em mai kan kap le a sawate hi anu chu ka phal anilowa chumilai tak chuan ti pal thil thu in ka hnunga thu a thlir tu pakhat chuan silai ring em mai chu ka beng bula a met puak ta a ka beng veilam ko chung vun ati uta ka beng dara cheta boka
ke tan chuan chumi ni chu hnu chu shem hmun ani ngot mai zana ka mu thil thei lo awangin atuk zinga chuan in lama ti tur chuan lamin thian te tho ma havin kala dungi khwa a kan in panin mel som ni le panga chu ka kalta ani kala dungia doctor tlangwal fel tak chuan mi han endika ka hlau thon ang nge in ka bengdar chu a chhia ti min shilta a thakhat nuwa kan ni pui in nainitala ka om chhota a chuta chuan Ramsey Hospital a ka bengdar chhiat thu buk chumin lo shil le a civil surgeon Colonel Barbara po in min shil le a kalu chu atur ta ut maya ka omdan chuan ka farnu te atimang ang hle maya keila in she om ka ti boxi damdo ina engma min ti sak thei tak lo awang chuan ka be donga ka farnu te rem ti lo chungin chhuwa ka tumta a he ka beng chhiat thu ka soina chan hi mi in min laina deuh ma na tia soi chuak ka nilawa tuna ka thon thu soi tur talades man eater ka be ina chungchanga hian omzia anei ve em wang zo ka ni kumsang ka zakwa somni pakwa a khan Bill Baines chu Almora district a borsap ani a chutiang bukin Ham Viviana chu nainitala borsap ina omboka an pani hian sakei sual mishing ei mangkut an tuar ve a Bill Baines chuan talades man eater kut atwara Viviana chuan chowgar man eater kut atwar ve thunga Viviana chu asakei ka sak masa angti kalotiam to na in thlasik chunga athoma re de uri awangin Viviana remti na lam masa in bain sakei pui chu be masak katum ta zokani ka taksanom lo na po hi hemike pui ka be chung hian ka theihil de ma na ka ti ani ti chuan talades ka panta a April nilia nainital ka chwa sana Garwali mi parukin minzuya anzinga chuan Madho Singh le Ram Singha antelveya chuchum tu elahai le Brahmin pakhat Gangaram anti chu antel boka mel sompalia hla kathagodam thlengin ke in kan kala chuta chuan relin kan kala Bareilly te Pilibhit te kan tlan pel nu in Tanakpur kan thlenga chuta chuan thubuai khoi tu Clark Peskar anti chuan min lo mu a talades ke puin mi panau pang amani khan ase thu min lo shila Borsap Bain sa chuan loi patwai patni sakei tok taratan champawa ta changin taladesa alo thon to thu min shil boka ka hoten chuan eya kepo in tuk chuan ka ei kham ve nu chuan mel somni le palia hla kala dunga kan khwa kala dungi ne na ngai fin tur ani lo chumi khwa chu kan panta a thimma a thlen ram kan tuma atir lam mel som le pahni chung chuan ramngo a deuh hlir kalkong chu akala tlang thiang hlim Purnagiri anti tlang bul thuta akala baramdi atlo boka Purnagiri tlang bula chuan kong pui chu atop ta a chuta tang chuan kong te pahnia oma pakhat chu tlang panga chhongat ngatin Purnagiri temple tlang chip bula omchu hantlo in abir thlale ta a kala dunga azuk thleng ta ani akong hni na chu atoi zoka mana kolieran thing cubit makta dwai khatlai azai tir tum khan rel kong angdeu hi asiama chumi kong chu mel li lai sarda luidunga akala tuilianin ati chhedeu vekna in khampang aker kuak na lai te chu alahim ve shama helai kong hi ka thuam phur tu te tan chuan kala har sa hleya kan kalpel ma in khwa athim don tamaya munram chang ri ana tur ka mel dewa mun tam tak chu lunglum a hlau oma wangin arem lova apia dewa chuan kong chunga lungto lotin puk ang dewa kalkong akhu na alo oma chuta chuan ria mun kan rem ta a luidunga thingtuai ro to te anzuk foma zanria anbuat saya kan eivik nu chuan ka khum kai thlea chuan kamuta a kapuan in le cho tol pakhat tiam lovin khumchi hi ka kengani khwa chu alum hlea Tanakpur atang khan mel som le parukvel kan kal to ani ka chaw thokhat hlea muang changa chu e kham mezial ka zuk lai chuan ral le lam tlang panga eng pathum ka muta a Nepal rama ramngo te chu an hal fo thina atlang puin April tha a an hal tan thina ni karil ro lo lut ma sabber chu thingluang mut lai thli in a chem wa mani ange ka ti ani chutia me pathum ka thlir mai lai chuan adang pahni achung lama an lo lang le ta a me eng thar pakhat zok chu zoi muang ina chukla a pathum zinga alai ta bernen khan anin fin ta a
mei nia ka ngai chu mei ni lovin eng ani ti ka sheta a an zawai chuan an in tiat veka fit ni hol tlang tiat vek an ni an phelova mei khu ompo alang lo reilo te ya chuan eng dang tam tak a then veilama a then chaklama an lo lang le ta sup sup maya tuwe moina thil poimo ati bowanga azong turin mi tam tak lalchin ne na tir ta ni in karing taberani chupo chu thil oi omlo tak pheizong alani thawa ma se chu milui rala chuan thil oi omlo pui pui po a thleng ve fo ani ka hote chuan eng chu keima ang thowin an ngai ven ve a lui chu dam doaya luang ani awangin thoma nei lova chu wangin ka hote hne na chuan ra le lama tangin tongri enge motal an she theyem ti ka hanzot loma kan omna tang chuan fit zanga vel tur chau ani sia an ni chuan engri wa ma an shiat lo thu in min changa ra le lama thil kal vel chu enge niang tia ngai to mai chu thil so ta ni chuan lawa wangin reilo te ya kan mu hil ta hloma zana chuan sajuk voi khat a ewa keite pakhat a huk boka kong chho tak le thui tak kalma ba kan ni awangin atuka chuan jing deuh taka chhuwa ka du thu ka shel to hloma chu wangin kho chaklama kho enga lo lan chuan thing puimin ron peta a reilo te ya thuam phur tur chu an siam fela kan chuak ta a sarda lui kan na mana kolieran leilona do na kong chete a ka hote an chuk thlak lai chuan a ma zana eng ka mu na lai kha ka en chiang ta dewa nia chuak nai to a hladeu dewa thila mu thei to a tlang bula tangin a chhip thleng a chhip atangin a bul thleng midlonga ka en nuwa en tlangin ka en chuak le veka mishing chet na om reng reng ka mulova meikan na om reng reng a om lo bok kumenge mozat chu helaya hian meya lut loti a sha thei boka tlang pang chu lung hlir ania a kar kara thinga to pheu pheu chawani eng kan hmu na lai tak chu lung bang tung ur mai ania shrizena khai an ni lo chuan tum om theina ani lo reng reng ni ko nu tlang mi te ta na ka ti tur ka tho zo nu in kala dunga a chuan kariak le ta a sangaman tu tan le pathian thil siam ngai na tu tan chuan kala dunga tluka nuam hi awang viawang koliara bangla sakatang chuan tlang dung a thluang thla zui maya a chhongin tlang a om thla thluah boka a topa chuan sarda lui thlengin a zuk kho thla a heng zol chhong thluah hawa hian tunma chuan bu an lo ching china ma se tuna chuan phul satlia mai ani to a chunga chuan sakhi le sajuk an tla thina ni bangla hnung lamaram ngowa chuan keite te keipuite sawachi sang sang washit te ram arte vari hote vahla te an tam mai ani bangla hnuai zona lilian pui puya le swara te chuan sanga tam takan oma khol ngakwai ne mo ngakwai ngul nara ne mo po in du tok chu a o thei mai ani atuk jing warchiana chuan kala dhunga kan chhuwa santa a gangara ma chu pathian hena kan thil pek te hlan turin purna giri tlo in mel som lai akala keini midang zong chu kong nga ya kan hota a zana tanak purak in mu le kan tiama akal don chuan kan kallama kan eng mu chanchin kha puithiam hne na zot turin ka cha nge nge a chumitlaya tanak pura kanin to le chuan puithiam ka atang le ama beng warna shim shima changa athil shia chu hetiang hian a soita ani purnagiri chu pathian nu bagabati biakna hmunani a kumtinin mi asangin kong pahni atangin an tlo thina ni chumi kong pahni beramdi atanga local le kaladunga atanga local chu tlang chhip thlenma devin a infinta a kongin to na a chuan temple pahni zinga athiang hlim lo zok chu a omani athiang hlim zok chu hladeu hleka tlang sang lama tlang pangvei lama a oma apan na kong chu khamani a ke akal theina ngor hiani naupang le pitar putar te midoi zep zual te chu bom rangin pachak tak takin an phurkai thina ni pathian noina do sakte chau lo chuan temple pia ta jok chu an thleng theilo an kal lui pu in an mita tidel zel thina chu wangin a hnai zo ka pathian an biak maya tul thina ni temple sang zo ka chuan zinga tanga chhun thlengin pathian an be thin chumi nu chunu lama chuan temple noi zo kalpel chu phalani lo temple chhak zok bula chuan lungfilor fit zala ya sang hi a oma
chumi lon chu pathian nu chuan a phal hau lo ani man lain sadhu pakhat chu midang ain a lulul dewa chumi lungchi pa chuan a han lona pathian tluka insiam chu atum ta a ti chuan pathian nu chu a thinarim ta a sadhu chu lungchi batang chuan luirala a the kai ta dai mai ani chumi sadhu chuan a pathian fit sang ni laya achunga om chu sathau khon war chi in aronga bol thin ani anti heng engte hi achang chang chawina langa april ninga a kan mu chu po chu pathian du sakte chawin an mu thin ani keile ka hote min du sakna chan po pathian in a ven lai tlang mi te tan pui tura kan kalwang ani chuti zong chu gangara ma thurun hon chu ania chung thu te chu tanak pura rel kan nga chungin min shilani chulkar enge mozat nu chuan purna giri puithiam la len min ron tlo a tual chung chanchin buwa eng ka mu thu ka zia ka wanga lom thu min ron shil pa in sabzinga keima chau chutiang eng mu thei ka ni awanga min lom pui thu te min shil ta a ka chanchin chho a khan a shil fi ana po tuna ka soi ang tho khan ka soya oi thengang lo te in om chuan heng thil te hi lo shereng ula a tha ange eng te chu arwalin an lang lo anin tiat vek fit ni hol tlang velan ni thli thoin ati danglam theilo mun khada changin mun danga an che son the puithiam lal chuan eng om thu chu thutak tu ma hnial lo ani ati a ke ngei po chuan ka mu ve mia wa wangin ka oilo theilo akum le a chuan Sir Malcolm Anua Lord Malcolm nita chuti laya United Province Governor nilai nen chuan sarda luya ngakwai khain kan riak le ta a chanchin buwa ka thil chwa kha alo chiar ve a eng ka mu na lai chumin zot ta a long hampuar khal tu tan sanghaman tu dimas anti ho mi pali kan ruaya chumi te chuan luimong lama long chu an kar thla a hemi te hi contractorin tlang sang atanga far thing sarda luidung barandi thlenga tol tura aroi te zinga mi an ni hen na hi hau tak zet mai ani a mi huai sen le luidung chanchin shemi ni angai mana tala des pana kan ria na puk nuai zona khan luikam chiam nom tak hia oma chuta chuan longkar tu de chu karkai turin ka shila eng ka mu na chu ka ko mu a akal sondan te ka ko kwal zela chumi nu chuan sarmal kama chuan dimas ho chuan a chan na an shiat mialarin thu a soilanga te chuan india mi te biak dan tur dik takin an ma ni tung ngein thu a han zot ta hloma an khwa chu kangra luirwama a oma chung ko chom na khop raman nei lawa wangin rel kong pha tur thing zai mi pakhat thakur dan singh beast anti noya sarda luidunga an tol thina ni chumi luidunga chuan voi chiar sen lo an chuk chok to awangin fit khat po mai lovina chanchin an shia ni helai kor chep lai chanchin po hi an she ne khop mai a chan chu libing le tuikal koi theina te atama an thing tola tang fo maya chu wanga she chiang an ni thil mak le danglam deuh engma an hmu ngai lo thu an soi sarmal ka manhena chuan thu pakhat chulaya chuan zon khat talan riak nga yem ti han zot te katia an chan na chu teu lo mai ti ani an riak ngai lo ba ka midang riak po an la om ngai reng reng lo ani a chan bera an soi chu thlasanga om ti ani kan om na chung fit sang ni la ya sanga kham panga kalkong zim te akal kumtam tak ke longa pathian bia an kal na kong chu puithiamin ahim thei ang berin siam ma sela akhat tokin che swal chu an om lo thei don lova chu wangin tharau wak vai enge moza chu an om nge yarin oma ma se tharau swal chu an ni kher karing lo kan thon thunga ya kirle ta ila sarda lui kama mei en na vel thira ka din ring lai khan gangara ma chu ka thalak na kengin kabula alo om ve ringa kan ria na atanga mel ni vela kan thuam phur tu te kha kan han phak ta a chumi nu dar ka rukvel chu chol mi alovin kan kala achang chuan ramngo pik zet zet kan paltlanga achang chuan sarda luidung kan zo boka kan kong chuan kala dhunga le chuka khwa atlo ve ve a chumi nu in tlang pakhat bul thut kan va thleng le ta a chumi tlang let liama chuan tala de sakei swal ro rel na chu a omani tlang bula chuan dar kar ni kan chola chu chhun kan buat saya tlang lon tur fit sangli zet chungai to chung rengin chu chhun kan eita ani
chunua chuan April thla ni sa hnuaia thing dai hlim pakhat ma omlo na a kong chho kan kal to azunga chho ber maya chuan kan lon ta a kalkong la chu kalkong ti tlak mi po hi ani lova in thlep mi alovin tlang panga chuan a chho ngot mai ani voi enge mo zat kan chol hnu in nitlak don ruaya khote takte tlang chi patanga fit sang khat vel tura hyang kan han thleng ta a chuka khwa a khan hemi khote takte a riak lo turin min shil to a chan chu chim chong kho om chuna nia chu wangin sakei sual chuan a tlot cham chi ani an tia kan chau to hlom ema wangin sakei sual chu omin om su sela kan riak tho don ani chumi khwa cheng chung ko ni te chuan min lo mu chu an lom hle a kami te tan in pakhat min ti ro saka ke yero chu an tui khurbula thingkung pakhat bula ka khum kena silai le laljin in chopin mut ka tum ta ani chumi zana chuan ka mut muna thil tam tak ka thlir le ta bursa bilbain sakhan ka thlen ma lo chu sase reng lo khoi lo turin thuwa cha vek to a tanakpur khwa ami panau pangthi thu min shil kha nilia se ania tun hini ruk zan ani tanakpur rela tanga kan chuka tang khan ama thei ang bera thleng turin kan man mo ve ani ke pui chuan ami se sa chu alo evek to anga anti boilo chuan chulai vela chuan ala om reng ri mai the zinga kan tho chu alai ka chuan ma dewin kan thlen chuan loi pakhat chu ka thlung chuak man ma na ka tia ma se kong chho khan min ti chaw lutuk si a ni khat pum hlum han hlo chu awiom viona in alo thei si lova ka be se na om chun chu ke pui chu asa se na atangin kalson ma se akal hlat karing lawani katana thil fu tok lo chu helai ram chanchin kala shelo chu ani he ke pui hian kumriat lai mi hring sa ein alo sang to a mi zale somnga lai alo e to ani chu wangina chet naram hi azaw viau mai theya voi khat kan hlo to chuan ton le a harfu mai theyani engpo ni se ke pui ti le turemo ati to sa emolung kham chu asot silova kamuthil santa ani atu jing khowara thotur kania ma se gangara man kalal chin thi to aron chit le chuan khwa lavar lo dewa tup chuan an buat sai chungin tui khura chuan ka in buala kasilai .275 Rigby Moser rifle chu shiak ka hnoya amu panga ka thuna Nepal tlang ani alo lan chuan kan chukle ta a ke pui swala oma wang chuan khwa le khwa in kara zinvei wak an om lova chu wangin kan ria na khwa te po chuan ami se nun ber chanchin chu an lo la she hau lo maya kan kal zel dan tur po min shil theilo ka hote chu chuan eile hun tur ka soi theilawa wangin puar taka ei turin ka shil hloma kan hnunga min lo tur le an chol po in mun faila ya zel chol turin ka cha hloma amania kan zo chho kalkong chu kan zo chhun zum le ta a khothiranom e ma wangin reilo te chu ka handing ri a ka thlanga chuan sarda lui ron chu ala hlim duai ri a mun chen chhum pan te azama chu chuan lui luan na chu asia tir zela tanakpur thlengin azuk langa tanakpur pia lama chuan zimte ya ki koingia zelin mitmu top thlengin aluang ani chuka khwa chuni in ala chhun lawa chumin tle ma hlia ma se thak kholam kongkwal koivel kumsom nuwa chipchiar taka kalashia tur chu ka mu thei vekani thak khwa chu chan raja ten purna giri tempula rongbol tu te hena an pek ani chumi thak khwa po chu alanga neina chhun eng to a purna giri tlang po a chhun eng to bok tlang le lamlia ma chuan ka zo lai kong chuan kong pui ve deu forest kalkong fit ruk vela zaw hi awa finta a chu kong chu chhakle thlang zong in akala karil ruwa boy tatlat mai khwa pakhat ma alang silova khuilam zok nge zo tur ti ka shetalawani chhaklam pan zok chuan athui bera sardar lui thleng bak min shwaibo theidon lova chu wangin chu ka zo masata ani du min thantir ta sela April kha a zinga ke a kalnan chuan Himalaya tlang pang marchong nge hi ka thlangang tlang tin mai hi April kha chu an wanglai ani a thingna tlakol te chuan na thar an chua me ka rong chi sang sangin an ron vulve a choklei par war chi a par me ka pangpar dang nauban chi sang te an par vullai ani boka savachitin ring in pangparan tlana an hlim em mai bok
hlau tur omlo na a chuan amoya piangin bengle mitle ril ruala a adang zong zong chu in chopol vekin alang ma se keipui sual omna rama chuan chu tiang chu ani ve thei tlat lawani ril ru le taksa chu in ral ring taka omringa tul si ani hlau om hian in fiamna atinga inom zual chau ni lovin mishing shiat na peng sang te hi ati siam le zual china chu chuan ram hnuaya thil om tin reng te benga shiat chi te min shiat tira mita mu chi te po min mu tir kim tabi kani hlau om kan shiat chian sa le chumia ta na in buat sai sa kan ni chuan kan hlimna min ti thul chuang lo reng reng pangpar buk moi tak chu a hnuaya hlau om reng ma sela a moina akiam chuang lo ani savasham moi tak tak vakul te chuan savadang hena hlau oma hnai thu shilma se a sham moina chu abo chuang mia lo launa hi mi then khat van nei deuh te chuan an lo pian pui lo po ani mai theya ma se ke hi chu chu tiang mi van nei zinga mi chu kan mol lo hele chen hiram sa tenen kanin mel shiat to na in mana ke puin abo na hmuna changa min no tla na changa tun thleng hian ke pui ngole atin siam tak te hi kalanel theimol lo amai ro chu chumi hlo om bengdai ture ro chuan tunma akato ngai lo thil tam tak ka tong to a chung ka thil ton te chuan hlauna bengdai dan min thiam tir ta ani ama chuan hlauna chu ka hlau ringot maya thil ri zong zong le ka vela thil om zong zong chu ka phek hlawa tuna chuan hlau om na turte thil ri zinga po ngai poimo tur le ngai tha turte ka sheta vekani tunma a ka silai mukal na tur ka shiat chian ngam lo chin kha tuna chuan ka silai mu chu ka du na taka ka lu tir theita bokani kan lo ti than to na chuan ma ni in rin tok na min siam saka chumi pahni tel lo chuan mishing e tu ke pui be chu ma ni in ti hlum dan nuam lo pol tak ani mayang chumi april tu ka kong zo chu ke pui sual chet na ramani to a akut no na atangin chulai kong chu azo thin ti po alanga chung kut no na thing to tak aniak po lan thei to lo na te ti lo chu nudang om chu sajuk nu te keite nu te savom nu te sakhi nu te sangal nu te a om cheu mai savachi sang le pangpar che sang atam hle maya pangpar jinga moi ber mai chu nauban parwar chi ania abor pui hiana wai huang maya a tawna thingkung po a hlia dur theiani bu ka mu to zong a thaber chu himalaya savom bu mana ka mu kha ani thinglian pui fit somli vela sanga atliaka chumi nu chuan akham phei zongin achor taluya ban puam tiatte ban rek tiatte anni hloma chumi bulvela chuan naw ban chi khat thingkung vela omkwal pup chu a oma chumi bor lai taka chuan savomin bu a chhepta ani thingzar kha akwai kura thingkung tliak buchunga khan apha a chutiang chuan akwai kul chuak veka alaya chuan a bokta a nauban par chuan a hwal ta pup mai ani savom hian bu hi no nei nan kher an manglo thlasika chuan nilum ainan an manga nipuya chuan thosilaka inthiar filim nan an mangani kalkong dunga thil chik turle munom atam chuan a thuile thuilo hi asia thei chin lova ma sedar kar khatvel ka kalnu chuan kong pakhat hi kawa thleng ta hlola an khuwa kalu ma dewa tang khan min lo mulok to a an lo pungkhom tak taka zam pheran ron la a thutpha an ron la a zam pher chunga chuan min thuttira khovel mundanga hian hetianga mi khwal in lom na hi a omve ngai po karing lo an khwa a hian mingo pakhat ma ke ama ni chawa tun angzinga lu thi an la om ngai lo po ani mai thei ani meizial ka the hloma bong hu te min ron pe a ka han ina an meizial zuk tuilai chuan thu min zot hloma silai ne na ka wa kala wang chuan sakei sual laka chanpui tu tur ka ni chu an lo ring maya an thu min zo zong ka chan vek nu chuan ka zot ve tanta a an khoming chu tamali ania sakei sual kut an torna chu kumriat lai ani to a then chuan kum som ani to an ti boka an vai chuan ke pui sual lo lan chan kum chu bachi shingan thinga e na a ke zung puya tan chum kum kha ani ti chu an lungrwal pui vek thung chumi kum vek chuan dan singa bong padum cheng som thuma a leipo oi panga alum hlumani ti po an shetlang bok mishinga se nun ber chu kundana nuania thamasa march thla ni somni nia ania a thian tenen khomonga
leile ta hna an tho lai na se a tuma in ke pui chu anungi ani apa ti an shelova lian takani ti ero chu an pom tlang vek thung leilet po chu an siam ngam to lova ele in tur la tur po in tanak pura po an kal ngam to lowani ke pui chu tamalia tangin akal hlangai lova chu wangin ka omdeu chuan ka tong fu nge yang ti po min shil boka an khwa ariak tur chuan min chel hloma kan chungarin na ngat mia tu te sakei swal kuta han hnu chia mai chu thil ol ai chu ani lo ma se chuan lam ka siam chuan min pompui thlap thung ani mi somnga rwal vel min din hual khup tu te hne na chuan hun rem chang ma sabera tlo le intiamin ka kalsan ta hloma sakei se hun ber omna khwa zong turin ka kal le ta ani kongpeng ka thlen chuan kamiten ka kalna lam an sha theina na chin chia na ka siam kha ka son ta a khothang lama ka kalti ka entir ta a achian le zwalnan ka kalna lam hoin chhol ka da a lungtum ka del tira ka kal lo na lama chuan thingchang ko kal ka da thunga ka hote hne na chuan chu tiang chin chia na chu ka hmangang ti ka shil hau lo na in an hmu phot chuan a omzia chu an she tho tho do na ni khothang lam pan na kong chu pheideu hlir ani a kong sira chuan sa so thing lian pui pui ading thel thut maya leishula chuan ka chat le thang khup thleng lek hi a in pha duai boka ramngokara a ong lai atang chuan a pia a tlangdung in cher chuan teu le a pia le zwala voram warvuk mai dingle veya mitlin to ka hmu tur chu a lo lang boka forest kong chu meli lai khothlang lama ka zo hnu chuan marlama ka koita a phaizol ruam anar lama akana chumi ruama chuan tui fim takhi alwang del dela akan na la ya chuan lungtum han lo da thlo a chumi rap chuan ke hu lovin ka kaya aral le lam kong chho tlem kalon hnu chuan tlangdung fai hi ka han thlenga chumi tlang zola chuan khuwa alo om ngala mei chetui choi tur then khat hian min lo mu a sa pa lo thleng antia an au chul hloma in tin chu anin shil chhong zela nakina chuan a puya noin min ron hual ta tuau mai ani an headman hena tanga ka dondanin an khoming chu tala kete ania nihni kalta akhan champawa ta tangin khochiar alo kala chumi chuan keima min lo hmuah pa in khotina chuan ka kaltur thu alo sha tir zel ani khochiar alo thlen hnu luka chuan chumi kho mei che pakhat chu ke pui chuan a se ta a borsap thu ngai poimo in a ruang chu ti buai lovin an lo hnu chia a ka thlen tur thu shelokin sa se na hmun chu chumi tuk chuan patling enge mo zatin an lo va ena arem chan chuan ka chan na tur buk te po siam an lo tuma headman in chumi thu min shil lai la chuan ramkal ho chu somthum zet tur hi an lo ho ve ngala chumi te chuan sa se na hmun vel zong an vada pa mithi ha pakhat bak thil dang engma an hmu zolo thu min shila athom hno te po a om lova an ti bok tleirol kum som le pariat mi vel tur sa se na hmun po a zukkal ve chuan khosir le lam thlenga ka zui chuan anuwa se na hmun chu min ko hmu thei tur thu min shilta a tleirol chuan ma shwaya ke in ka zuya kan hnunga chuan a khono tin min la ron zui dul maya khodaya tlang pani inkara kona min va shwai thlengta a chumi kon chu korram zau tak pani inkara om alonia veilam chu khothang lam ania ladia lui thlengin chu ruam chu a om thladua maya dinglam chhualama mi ve thong chu abir thlavuta mel som le panga vela hla a kali lui azuk finani tlerola chu adinga chhualam dinglama ruam chu athlira heme ruam veilam marlam chu phul hnim toite tele thingkung sang vak lo om pheu na ania dinglam sira ro chu thingbuk pik tak le ramngodur khup mai ani thung veilam panga thingkung pakhat pen sang khat don laia hla chu akoka chumi bula chuan anu chu bong chu satin a thian tenen an oma ke pui chuan alo se ta ani tin thingkung dang pakhat kol vel vul to hi akoka chumi bula chuan a ha pakhat an chhar thu min shil boka ke pui chu ani emo midang emo po in a thom chu an shiat lo thu le an chuk thlak lama ero chuan sathar a phit data zonga sham dut bok ti thu min shila
sathar le zong an shram an tia sathar chuan mihring a hmuh chuan a phit dat dat nge yanga ma se zong chuan mihring an hmuh in an kuk dut dut ngai lo sakei an hmuh ero chuan an shram ve ve thungang sakei chu asa se na a alo la cham bang rengin mipui thoma wangin akal sonin satharin alo hmu ma sa anga chumi hnuwa zongin alo hmu ve le am niang chutiang thu te ka ngai to alaya ram leilung om dan te karil ruwa ka vun mek lai chuan khochiar khan kabula lo thleng ve ngala beins a hnena loi patoi pahni ka ngen chungchang ka han soi chuan ani khochiar chuan champawa da tanga aron kaya tala ke te khwa atanga mel som khopakhat mi panau pang ase na khwa a aron hnu chhia thumin shila ase ni chu april ni li ania khwa atanga langpha ka ase ani tuma rin tlak an omlowa wangin mithirwang chu alak tira sarkar nena report apek nu in mirwang chu a hal tirta ani ti thute menshilta a kami te chu ahma zana kan rian atang khan an lo la thleng chholowa headman hena chuan kami te an lo thlen huna luite kama kapuan in lo kai turin ka shila sarwanga eina lai chu zuk enchian tumin ka chukta a ahnuwa tangin sakei chu anungia pa ti le anu ani chuan no hruai lai ani emti te ka hriat theimial takin ka ti ani kumaon ram ro rawa chuan helai hi ka hriat lo lai tak ani awangin headman hena chuan phairwa makal thlak nana kalnarem chang tur ka zota tleirol te bok kha aloding chhuaka sap kema in ka hruayang che atile ta hlau maya tuntuma tan chuan khamichina khan kan du tok le photanga episode le a chhunzom na hi karon ti chhuak le non nia